Chibai vek ula tun tumah hian Pu Duhawma thusawi bakah chanchin ngaihnawm tak tak mai party chungchang a rei deuh tawh nangin an thusawi te ah kan ngaithla ho dawn a, inbeng a tih vang ka beisei a, Pu Duhawma thusawi hi lo ngaithla phawt ila. Ka sawi leh duh chu hei Mizoramah NGO hrang hrang a awm a, kha kan NGO te kha sorkar ding lai beh chhanin NGO te hian an vai chuan ka ti lo, a then hi chuan sorkar ding chhang ding sorkar ding lai beh chhanin dinhmun an chuh thin a ni. Hei MHEP te pawh kan hria a. A lan danah chuan MHEP President apiang hi ruling an ni duh khawp mai. Ruling a hruaitu a tu nupui emaw khatiang kha an ni duh hle mai a. Hei keini kal dan a ni ve dawn lo. Kalphung thar kan ni a, NGO ah kan sorkar a inrawlh dawn lo. Heng thleng thleng kan va inrawlhna tur a ni lo. NGO chu NGO in a kal mai tur a ni. Pawl hrang hrang hi A tling ber a, a member ten an ngaih leh an thlan tlin ten tha takin an ti ang a, an thlang ang a. Chuta an thlan chu apiang chu sorkar kan lo siam a nih pawhin tha takin kan thawhpui thei dawn a ni. Party angin kan kal dawn lo tih kha kan sawi lang duh bawk a. Pu Duhin tiam nasa tawh khawp mai a, an sorkar hunah hianin beiletna tur eng eng emaw chu a hnutchhiah teuh a ni. Kan ti ang e. Chungte pawh chu keini channel ah te pawh kan rawn la rawn ti chhuak ang. Amah beihna hran hran ni lovin a thil sawi tawh amah chu hlawhtling leh ta lem lo hi thil awm ve thei deuh mai nia. Tunah pawh khan thil dang pakhat a rawn intiam leh a tikhanin YouTube channel ah kan han dang a, awm leh a rawn dawn a. A ti hlawhtling chho nih chuan a hming thatna tur vek chu ni tho mai. Chuan tun tumah hian he mite titi hi ngaihnawm viau mai a, in ngaihthlak tawh ni chuan in ngaithla tawh ni se, in ngaihthlak tawh hnu nih chuan In la ngaithla lo ni chu ngaithla ve mai mai teh u kan ti ni. I Congress hi candidate an nei tha ni. First timer first timer kan tih mi 26 ngawt mai an nei a. Tun inthlanah hian an lo sorkar pha lo maw? Coalition government a awm lo a, majority nen an lo awm a nih pawn 20 28 ah hian an ni chu structure lian an ni a. Chuvang chuan an hun hi a la intan dawn chauh niin ka hria. Tuna bial tina candidate an vawrh chhoh ho hian active taka an chei chhoh leh chuan anni chu structure lian an nia, 20 28 ah phei chuan chance an nei riau in ka hria a. Chutih lai erawh chuan tun bikah tangpuina an tih hi chuan mipui hi a hip lutuk lo niin ka hre ve thung. Tichuan zpm lam hi han ti ta ila anni chu la sorkar miah lo an nih avang hian sawi huai thei an nia, sawi huai harsa deuh an ni bawk a. Anniah chuan Zawkte khan a sawi tawh a, an party structure a la lian lo va, an vote bank te ti mai ang. Hemi a eng pawh lo thleng se zpm ka vote ngei ngei ang ti mihring hian la ngah lo a ni. Sawi hriatthiam awlsam dan berah chuan chumi anih avang chuan an lo sorkar chuan an an performance leh an activity in an next an sorkar leh sorkar lo a hril nasa leh zual dawn bik a, chuvang chuan an fimkhur te pawh an ngai ang a. Chutih lai erawh chuan social media an hmang thiam a, tin chu mai bakah milar leh i lo te an nei a, thalai te an hip thiam a, chuvang chuan hma an rawn sawn duak duak a. Tin mnf bikah hi kan han sawi leh zuai zuai ang a, i Anni pawh hi tunah hian sorkarna siam thei dinhmunah an ding reng. Chance, anmahni phei chuan chance nei tha ber a intiang. A chhan chu sorkar lai an nia, sitting mla an la nga, anni ho khan an bial an hum deuh theuh a, hmun danga pahnih khat an belh chuan sorkar tur kha an ni mai a, tin a hma kan sawi tawh ang khan tlak dawtna tham ang kha beihna an la dawng em em lo a. SEDP an sem a, chu chuan tawktar leh mek bawk a, amar chu SEDP hi a active tak tak nge tak tak lo mipuiah chu inthlan result a chhuah hunah a hriat ang chu khalai chinah kha kan inthlan tawk ang e. Tunah hian Mizoram political history-a Bung thar chan eng nge ni kan la hriat ngai loh hre turin mipuiten niminah vote kan thlak a, tunah hian sorkarna siam tur kan nghak mek a, Sangkhat zakua 87 state kan nih khan mnf in seat 24 la in sorkarna an siam a, a hnu lawkah mnf party chhung buaina avangin INC ah te lut an awm avangin President's rule ah Sangkhat zakua 88 ah puan kan ni a, Sangkhat zakua 89 ah Indian National Congress in mla 23 neiin sorkarna an siam a, kan sawi thui deuh hlek a nih chu, hla deuh hlek atangin Sangkhat zakua 93 ah Indian National Congress in mla 18 neiin I an thawhpui party te nen ti mai ang aw. I a hnuah mnf mla panga kha Indian National Congress ah an lut a tiang khan Pre-poll Alliance te an nei a, amaherawhchu ka tih hun lai khan anti-defection law kan tih te i khatiang han inpaihna tur te a la awm lo a. Chuan sorkarna INC an siam a, Sanga Zakua sawmkua pari eh sawmkua pathum hnuah Kuariat ah mnf in mla seat 21 neiin party 11 eh party hrang hrang 11 an in candidate a, Kuariat ah 23 ah mnf mla 21 party hrang hrang pakua in candidate a, 28 ah INC 23 ah kan sawi tak ang khan Congress in vawi li, mnf in vawi li a ni a, tunah hian bung thar kan kai dawn nge tin hang assembly te pawh hi kan sawi thin a, hei hi a ni dawn nge Mizoram political history kan hmuh chuan party malin sorkar nan la siam char char thei a, kuminah hian eng nge chung te chu kan an dawn tih te kha kan hmaah hianin Mizoram political history a bung thar kan kai dawn a ngaihnawm tak chu chu mipui ten ngaihven ila sorkar hi kan ta ni vangin heng te hi ngaihven zel ang u, kumin 2023 ang hian inthlan te hi i ngaihlu zel ang u tih kha kan sawi duh a ni. Ngaihdam khawp mai, ngaithla chung chung ang. Pakhatna chuan CM candidate Mila vote thlak hi kan sawi lawk ang a, a tha a, pahnihna chuan a that lohna a awm bawk a. A thatna chu khami CM candidate mila vote kan thlak a, an lo sorkar khan a tha ta a ni. Pahnih lehna chuan A that lohna kan ti ve leng a, pakhata chu mahni bial theuh a mi tha theuh thlan chhuah hi a thatna a awm ve leh ta. A chhan chu CM tha deuh a dang nawi deuh hi awm ve theih theih tho va. Chuvang chuan bial tina mi tha kan thlan chhuah chuan candidate hi party tin hian mi tha nin chuh mai dawn a ni. Chumi hunah chuan hei AMC te hian en ta ila party tin hian mi tha hi nin chuh deuh mi aw tih thei ta. A chhan chu mayor tur ni lovin bial tina mi tha kan thlan chhuah vang a ni a. Chuvang chuan CM ngawr ngawr focus lo a han tih te pawh kha a thatna chin kha a awm ta. Chutih lai erawh chuan hei kan hre vek tawh a, kan ramah te pawh a lu ber hi chu lu ber an nia, an that leh that loh hian ram hmasawnna leh hmasawn lohna a hrinzia te chu state dangah te pawh kan experience anga kan kawk theihna rinawm a, a bikin Bihar chungchangah te Delhi chungchangah te pawh. Chuvang chuan khalai kha point pahnihin a awm theiin ka hria. Anmahni mimal bikah chuan a tute pawh hi CM se I an hmasawnna kalpui dan leh an tum dan han en hi chuan an tha em em vek mai hian a hriat a. Tin, an kuma te pawh hi an upa ve viau tan tawh a, kum 70 te khan han chuang chho vek tawh a. Keimah mimal tak te hi chuanin kum 50 atanga 60 inkar vel hi CM candidate chuan ka duh ber zawk a. Amaherawh chu khatiang tura kha party lamin thehchhuah tura awm chuan si loh chuanin tuna kan neih lai te kha an hmang lo thei lo a ni mai a. Chutah tak chuanin A tute pawh hi tling se chuan an active tha ang. Hei Pu Zoramthanga han ti ta ila mnf official candidate an CM candidate ti ve mai ila, CM candidate chu ti chiah lo mahse ani pawh a la fit em em a, hriselna te a la tha a, chutih laiin zpm ah pawh tun Pu Duhawma, Pu Lalduhawma a lo ni ta, ani pawh hriselna te a la tha a, tin Pu Sawta te pawh kan hre vek a, an hriselna te pawh a la tha a. Chutah chuanin kei ka rilru a lo awm leh pakhata chu Mizo zingah hianin Thil buaithlak lai deuh a party ang zawng a sawi loh theih loh lai thil a awm ta. I zpm ah khan Pu Lalduama kha CM ta se department working department a chang lo ang tih lai taka kha hei hianin a duh ang hian a control thei lo nge maw tih lai hi ka rilru a lo awm ta a ni. Entir nan sorkar ah chuan kan hre vek ang a finance chu lo dah tha ta ila DP and AR te tal hi sorkar a palian deuhin an chan loh chuan engtin nge sorkar kha control a har viau mai thei a ni tih te thlengin rilru a awm ila, chutih rual erawh chuan CM chuan a cabinet te emaw minister te chu duh tawkin a siksawi thei ta tho bawk a, kha kha chu inhnialna awm thei a nia nga. Tin, Pu Sawta hi han sawi leh ta ila, Pu Dua chu i zpm lam kha ka sawi nasa deuh hlek tawh a, ka sawi thui tam lo mai anga, a vision kan hria a, a thusawi thiam zia te kan hria a, tin, anmahni pawh an rawn inzawrhna ah chuan corruption a fihlim tur chungchangin propaganda lian deuh te mai ang maw an rawn au nasa ta, chutiangah te chuan a rin tlak turah ka ngai a. Chutih rual chuan Pu Sawta hi Finance ah experience kan hre tawh a, pa tha tak mai a ni a, tin Mizoram Finance te pawhin kan sum leh pai dinhmun pawhin hma sawn pui a ni tih kan hria. Chuvang chuanin amah hi eirukna leh thil dangah hian a hmingchhiat awm ang hi sawi tur hi la awm lo a ni. Kha leh chen Minister ni chung si khan chuvang chuan Pu Lalsawta pawh hi Chief Minister a ni ta se kei a awm viau ah ka lo dah a. Pu Zoramthanga kan hre vek a, Panel tak Mizo pa tak a ni a, tin a bik takin hnam thinlung pu tlat mi a ni a. Chuvang chuanin hetiang ang mi ina kan ram an han kaihruai hi chu kei a tuamah hi han iai tur chuang hi ka hre lo, anmahni pathumah chuan an tha ka ti. Chuti comment em CM. Thawkhat lai khan inthlan hmasa ka ni em ka hre lo a, DD News Central lam rawn kal tum khulai Hall Indoor Stadium kawt vel kha niin ka hria. Chutah chuan Chief Minister atana tha tur i rin tih kha min zawt a, chutah kan interview na ka sawi ka la hriat reng chu Mizoramah chuan Chief Minister Kan candidate tuna mite kha ka rawn sawi zawm hmain politics bel a chhum hmin loh field danga expert na nei mi tha tak ram hmangaih si hi Mizoram CM atan ka duh tih hi ka sawi thin a. A chhan chu Pu Thenphunga kan en chuan Brigadier a ni a, a service ah reputed eng nge ni mi hming tha tak ram hmangaih tak kha Mizoram CM kan neih zingah chuan tun thlenga kan la sawi six basic needs kan han tih te ang chi kha a ni a. Tuna kan CM candidate neih ho hi en ta ila Pu Lalsawta MCS retired a lo ni a, Pu Lalduhawma IPS retired a lo ni a, I eng nge ni, mi chhuanawm tak ve ve an ni a, Pu Zoramthanga pawh i mi lehkha thiam, sap tawng thiam tak, tawng hmang thiam tak, Mizo pa tak a ni a. Politic bel a chhum hmin ai mah hian kan hei kan Mizoram politics hian in bung thar kan kai chho dawn a, hei Pu Lalthanhawla ni pawh chawlh a lo hun ve ta a. Tuna Pu Hmingte sawi ang khan tuna kan candidate ho hi an ni ho hi an liam phei chuanin i politic field a politic bel a chhum hmin loh ram hmangaih tak tak ang chi field dang atanga rawn lut tur ang chi hi nakinah chuan kan politics hi Singapore kan han sawi ang hian nakinah hi chuanin ih kan ram hian hma kan la sawn ve thei hi ka beisei a. Kan candidate neih pathum zingah pawh hei an chhuanawm hlawmin ka hria a, tute pawh hi Chief Minister ni dawn se Pu Lalduhuma, Pu Lalsawta pawh ni se, Pu Zoramthanga pawh ni sela Pu Zoramthanga te hi a nep miah lo a ni. DM College ah BA pass a, hetiang hian ram hi buai lo se IAS ngei ngei tur a ni. Chutiang tho chu a ni. Chuvang chuan. An chhuanawm em em vek a. Chief Ministerial Candidate han tih laia hi chu sawi ang khan khawvel hi awm ngaiin a awm reng lo a, kan chheh velah khatiang khan a lo kal a sawi ang khan Bihar ah te Delhi ah te a lo awm a. A hnar a fim na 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 chuan a hnuai lam kha lo nawi deuh pawh ni se, hei kohhranah pawh nia a system a that kha chuan mi tha vak lo pawh kha, zeihawi vak lo pawh kha KTP leader emaw tual upa upa pawh ni se a system a lo that kha chuan an tha mai a. Chumi zawka chu chutiang ang deuh model chuan kal kan tumin ka hria a, kan administration leh kan politics ah hian chuvang chuan Chief Ministerial Candidate kan han tih te hi Kan ha thiam ang chu kan hetiang kawr te hi han ha ve chin ila, kum 30 chuang kan lo practice tawh a, hetiang lo hian chuvang chuan a thar te pawh hi kan la tih ngai lo te pawh hi han ti ila kan ram hian hma kan sawnpui te pawh a beisei awm e tih. A tawpna. Hemi a Mizo tak tak ti mai ila awmna area Aizawl District Kolasib Serchhip Lunglei Hnahthial kan han tih lam ai hian tuna kan hmuh danah chuan kan minority area zela hi an rawn a soft corner hi an rawn hre khawp mai a, an rawn Eng nge ni an rawn hneh theih tura hi chuan magazine Outlook magazine ina kan sawi duh lai chu sum leh pai hi election ina a ken tel pawimawh tak chu sum leh pai a ni a. Sum leh paiah hian bjp hianin kum 2016 leh 2022 chhung hianin Association for Democratic Reforms ina party ina eng nge ni an pawisa hmuh Election Commission ina a hriatpui I a hi a rawn ta. Chutah chuan an pawisa hmuh theih dan te pawh kha electoral bonds kan tih te, hemi corporate funding leh other sources a kha a ni ta a. Bjp hianin party dang zawng zawngin a pawisa an thawh chhuah 55% ai khanin aw za khami party ho zawng zawng sum thawh chhuah sum dawn za 55 kha bjp pawisa dawn kha a ni a. Chu chu crore 10,000 leh 122 vel a ni a. Chumi ah chuan tunah pawh hianin Mizoramah hian Pu Lalrinliana pawn a sawi a, kan speaker kal chhuakin Bjp tel lo chuan Mizoramah sorkarna a pian ka ring lo tih te a nia. Tunah pawh candidate 23 an nei a, a hma khan candidate kha an set kim vek a constituency zawng zawng ah. Tin bjp hi kum 1993 atang khan Mizoram politics ah hian an lo lang a, kum 1993 ah candidate pariat an nei a, khat atang khan ti hian candidate hi an rawn set chho ve ngar ngar ta a. Mizoram politics ah hian an lut thuk hlei thei lo a, inthlan hmasa 2018 ah Doctor BD Chakma mla an rawn neih kha mla ah chuan an first timer a ni a, amaherawhchu kan hriat angin Saw lamah MADC ah te leh sawmi Chakma Autonomous District Council ah te tunah chuanin Sixth Schedule area ah sorkarna te a fawng te an han chelh a, an rawn phur thar khawp mai a. Chumi ni vang chuan pawisa hian party fund a kha ECI in a hriatpuiin in Congress an ni emaw, mnf an ni emaw, zpm an ni emaw eng nge ni pawisa money factor a hi a awm nasa hle in an ring a, chu chu hemi hemi inthlanpui han thlir letna hmun hrang hrangah pawh hianin chung ang te chu sawi a awm ta a, a chhan chu a party khan pawisa kha a ngah si a, i khang donation an dawn ho ang chi kha corporate ho, a bik takin Modi a sorkar phei chuan corporate ho a kuangkuah thiam si a, an capitalist bawk si a, chuvang chuan i rin ai hian bjp hi tun inthlanah hianin An mla pakhat chauh a hma nei hianin pahnih pathum hi an rawn nei mai thei ang a, i heng party central lama an party chakna ringin entirna an Congress an sorkar pawn central an sorkar chuan Mizoramah chuan tikhan automatic khan an sorkar zel a, a chhan chu i enge a funding a kha an hmuh that vang kha a ni a, heng ang zawng zawng data te han en hianin i cheng vai bel chhia hlir mai sing khat leh tih chuang party fund a han lut te kha chu a turu lutuk a, chuvang chuan election na bak khan party khan fund chuti vakin hmanna tur an nei si lo a. Chuvang chuan i heng vel avang hian party fund central atanga rawn kal avang hian heng khawimaw lai constituency pali panga a then phei chuan an assessment ah hianin Pu Hmingte an pathum te chu bjp hian mla an rawn nei mai thei a tihna but a then te chuan mla panga lai hi an nei mai thei tih te pawh kha a awm a, a chhan chu sum hian thil hi a si thlu ve em mai a tih te kha a ni a tin an rawn intiam nasa a development hrang hrang tin union minister an rawn kal nasa a chuvang chuan bjp hianin hang assembly awm anga bjp tel lo chuan sorkarna awm lo ang tih hial te pawh kha Pu Rinliana te pawn an han sawi a ni a. I an ni senior politician an ni a, i an assessment kha a sual lo ve thei tho ang em tih lai te pawh kha rin dan hi a awm a, chu chu ngaihdan pakhat a ni a. Bjp factor hi i kumin inthlanah hian a deciding ah an lang pha ngai lo hrim hrim a, amaherawh chu kumin inthlanah hian state dangah Nagaland ah te Meghalaya te kan lo hmuh ang hian i mak deuh mai hianin Mizoram politics ah hian bjp tel lo sorkarna awm lo tur ang hian an rawn sawi hi thil thleng thei a ni ve ang em tih lai te pawh kha result la puan hma chuan sawi thiang vek a nia, chulai chu Mipuite hawi her ti zautu ah khan han sawi ve hrim hrim te kha a tha awm ang i kan tia, kan lo belh ve zawk a ni. Ngaihnawm hle mai. Kha vang kha nia, ngaihnawm ka tia chuvang nia lo en ve rawh ka ti nachhan. Inthlan result kan hre tep tawh a, lo ngaichang phawt ang.